Kan ram hi India rama state pachhe ber, central sorkar chawmhlawm titia awm, corruption kairualna ber leh nenna ṭihvai awm pui puiin a bawm nasat ber kan ni a. Hetiang kan awm chhan hi sorkar, kohhran leh khawtlang nun pangngai pawh inkaihhruaina ṭha, hruaitu ṭha kan neih loh vang a ni a, anni hi a mawhphurtu lian ber an ni a. Insiam ṭhat dan awm chhun chu an tihdan dik lo tih danglama tihdan dik leh ṭha neih a ni. Kan tunlai khawvelah chuan mihring kan inhriat tawnna ber chu give and take thupui a neih a ni a, min pek let tur nei chu thil kan pe a, min pek let tur nei lo chu engmah kan pe zen zen lo. Central sorkar tan chuan Mizoram i pek let tur engmah nei lo kan nih avangin thil pawimawh leh nihna pawimawh te hi min pe ngai lo a ni. Naga hruaitu pahnih Hoki Sisema leh SC Zamir te chuan tun hma kum 40 daih tawhah khan Governor nih nan lo nei tawh a, Garo hruaitu Captain Sangma leh Khasi hruaitu PR Kindia te chu kan ramah ngei Governor an rawn ni tawh a, Garo hruaitu Purno Sangma chu Union Cabinet Minister nih bakah Lok Sabha Speaker a lo ni tawh a, Bodo tlangval Ranjit Singh Musahari pawh Meghalaya Governor a ni tawh bawk. Khasi hruaitu GG Suel chu Deputy Lok Sabha Speaker a lo ni tawh bawk a, Khasi tlangval JM Lyngdoh chu Chief Election Commissioner a lo ni tawh a, Khasi nula RM Bathiu leh Khasi tlangval bawk Professor DR Simlie te chu Union Public Service Commission Chairman an lo ni tawh bawk a ni. Mizoram hi hetiang nihna pawimawh la nei ve miah lo awmchhun kan ni a, hetiang nihna nei tawh te en chuan Mizo zingah pawh hian nihna nei ve thei chu kan awm teh meuh mai, mahse kan state tin pawimawhna leh zahawmna a neih miau lo avangin chutiang nihna chu central sorkarin pek tlakah min ngai lo a ni. Kan sorkar leh kan kohhrante kal dik lohna kan sawi thin te hi insiam that nan a an hman a, kan ram hian mi a lo an ve theih nan a ti kan ni a, insawisel na a ni lo. Hetiang kan tihna lamah hian Chief Minister, Minister Kohhran hruaitu tlawmngai pawl hruaitu tam tak te huat thu ka sawi a, khawtlang thil chhiatni that nia tih phung dik lo nia ka sawi avang te pawhin mi tam tak lawm loh ka hlawh a ni. Sorkar a nihna sang nei thenkhat te phei chuan an thuneihna chu min hrek nan an hmang hial thin a ni. Hetianga maltlat nuna ka awm lai hian Pastor Thansiama hnenah ka kal a, Mihring kan nih chhungin hetiang a awm hi a tha ber em ni? tia ka zawhna chu, Mihring ti lawm ila Krista bawi ka ni lo ang tih a ni lawm ni kha? tiin min lo chhang a. Chu chuan chakna, inspiration, min pe a, chutiang chuan ka kal ta zel a ni. Pu Lalfakzuala pawh hian tih dik loh a nei ve thin a, chung chu midang tih dik loh ka sawi a, ka ziak ang thovin ka sawiin ka ziak ve thin a ni. A chunga hetiang ka tih avang hian U Faka hian min rel ngai reng reng lo va, kan inhmuh chang apiangin thian tha kan nihna chu a pangaiin a lantir reng a ni. Hetiang ze ropui tak a nih hi a ngaihsan awm ka tih em avangin hman deuh tawh khan a inah ka va leng a, ram leh hnam thil pawimawh sawina lamah chuan ama thiam lohna te pawh sawi sawi lo awm ve mah se, Mimal thil a huat thu a la lo va, rilru pui ting tak a nei chu ngaihsan awm ka tih thu ka va hrilh a, hlim takin kan inkawm zui ta a ni. Biakin a nu ho zai pawl an rawn zai zawh khan Pastor Thansiama chuan in in practice nana in in chhuahsan thin hlana in lama in fate awm dan tur chu a ngaihtuah awm awm mang e a ti daih mai a. Nu ho lungawi lo chuan Pastor Thansiama thusawi chu Nu ho sawiselna hlir a sermon pawh ka ngaithla duh tawh lo an ti thung a. Pastor Thansiam erawh chuan nu chuan inchhung a lum a, a fate tha takin a enkawl sei lian tur a ni a, chu chu ram leh hnam tana thil pawimawh tak a ni a. Hetiang thu kan sawi hi ram leh hnam siam that nana tul kan tih vanga sawi kan ni a, nu ho huat atana kan sawi a ni miah si lova tiin a sawi zawm a ni. Kan ram hruaitute pawh hian hetiang thu kan sawi a, kan ziak khi ram leh hnam siam that nana kan ti a ni a, an huat atana kan sawi a ni lo tih hi Pu Lalfakzuala ang hian lo hrethiam ve tawh thin se kan ti a ni. Ruata Sailo chu sorkar hmasa atang tawh a, sorkar kalsualna pho langa tih dan dik an tih theih nana khalh ngil tum a bei ngar ngar thin a ni a. Chu chu tha tiin kan sorkar thar hian Monitoring Secretary-ah an hmang a. Ani chuan a tihdan pangaiin sorkar kalsualna nia hriat chu khalh ngil tumin a pho langin tihdan tha ni tura hriat te chu a sawi zui zel a. Vanduai thlak takin kan sorkar thar chuan sorkar dang huna a tihdan tha an tih chu an sorkar sawiselna anih chuan tha an ti ta lova, Secretary a nihna atang chuan an ban ta a ni. Sorkar khalh ngil chu a tum ber a nih zel avangin pawn lam atang pawhin a hna pawimawh tak chu chhunzawm zel a, ram siam that nana thawk tura Pathian kohna hmu Pu Lianhmingthanga ZK Biker nen chuan kulh pawn monitoring hna an thawk zawm zel ta a ni. Hetiang kan tihna lamah hian mahni tana hlawkna emaw hamthatna emaw kan nei ngai lova, chu chu kan tum a ni bawk hek lo. Ram leh hnam siam that nana thawk kan ni a, tu man huat thua an lak tur a ni lo. Corruption laka fihlim ni a, corruption do ngam, corruption duh lo apiang te chu min thlawp turin kan sawm a ni e.